Awle hmasa in thlir tu te ka lo lawm leh vek chu a tu tumah chuanin hei David a chungchang ah thu thar te pawh ania a then tan chuanin kan la hriat loh te pawh a ni thei tho a ni a rawn awm tlat mai a hei hi kan en ho leh dawn a ni a mi tam takin zawhna an la nei lian hle mai a a vahlum tu te kha engtin nge an awm zel le tih te. Chuan mi engzat nge a tang ta le tih te umm khatiang kha zawhna hi a la piang reng mai a ni. Chuan tui tumah hian hei a tam zawkin a kan la hriat loh thil thar a rawn awm tlat mai a, hei hi kan en ho dawn a ni a, vahlumtu te kha an khawngaihthlak hle mai tih ang chi te hmuh tur a awm leh tlat mai. Engpawh ni se kan sawi tam lo ang a, a vahlumtu te kha engtin nge an awm zel tih laia te Umm kan en chho dawn a ni. Umm uluk takin kan ngaithla ang. Ein thlirtu leh ngaithlatute chibei kan buk leh vek a cheu. Tun tum kan video ah chuan thulawmawm em em mai tih lah kan sawi sual awm lo ve. Mipuite pawn inhriat chak ka ring a. David-a vawlhawmtute chungchang kha ni dawn a. Chutih rualin thuneituten dan ang taka hma an laknaah hian thuneitu lampangte pawh an fak awm hle ka ti a. Chuan mi pakhatna a rawn sawinaah hian David-a vawhlumtute zinga tel ve lo pawh kha police ten an man tel tih te kha comment ah hian a awm tlat mai a, chungte pawh chu ka rawn chhiar chhuak turah ngai ta ila. Heta thlalak kan hmuh ho hi Tuirial Airfield a David-a vawhlumtute puh kha an ni a, an hmel pawh hi hetia han en kha chuan an hmel te pawh hi a pangngai hmel viau naiin mahse an chhungril nun kha A lo nun rawng hle tih kha hriat a ni maw? Chuan ka video thenkhat a ka sawi tawh angin tunlai hi David-a thihna chungchang boruak te hi a reh tual tual sia. Chuvanga hetianga video hi rawn thar thawh leh te pawh kan ni tih kha min lo hriatthiam sak hram hram tur khan viewers leh video lo ngaithla tu te min lo hriatthiam sak turin ka sawm bawk cheu ni. Awle a enga pawh chu ni se tunah chuan Comment a hi kan chhiar chhuak leng a. David-a vawlhumtute kha jail ah khan an tang a, an khawngaih thlak hle mai tiin mi pakhat hian a rawn comment a. Chutih rualin an venga nu hovin an va kan thin tih te kha a awm thin a. Khami atang pawh khan an khawtlang chu an tang rual hle a ni tih kha a chiang hle mai a. Chutih rualin tlangval David-a pawh khan thi khawp hial an vuak kha a phu bik lo ni tih kha hre thar leh hlawm ila. Enga pawh chu ni se tunah chuan comment hi kan chhiar thla tawng aw. David a vawhlumtute kha ka khawngaih hlawm khawp mai. A lo entute pawh kha an lo tel ve reng a, ka khawngaih ania aw. Kawngka pui atanga ka en ve a, chuan a hnu deuhah min lo man ve leh ringawt a ti a. Mahse an veng chu an tang rual khawp mai. An veng nu ho ten an lo kan thin mawle. MHEP ho an niang ka ti mai, kan veng nu ho an ti mai zel. Aw, helai comment pakhat hi tuna rawn chhiar chhuah hi Kan chhiar ve hrim hrim ang a, hei hi India dan thar a thar berah khanin huam tel miau mai si a kan en ang. David-a vawhlumtute kha a then te kha chu an khawngaihthlak hlawm khawp mai. A lo entu mite pawh kha an lo man tel ve reng a, ka khawngaih a nia aw, kawngka pui atangin ka en ve a, chuan a hnu deuhah min lo man ve ringawt a, a ti a. Mahse an veng chu an tangrual khawp mai. An vengnu ho ten an lo kan thin mawle MHEP ho an niang ka ti mai kan vengnu ho an ti mai zel a ti a hei hi hei kawngka pui atangin ka en a a hnuah an lo man ve ringawt a tih hi India dan thar berah kha chuanin tual thahna hmuna kan lo awm ve a nih chuanin enge a lo thelh tu emaw e kha kha tha lo e tha lo e tih lo a ngawi reng a kan lo en a nih chuan. Maw tual that tu nen khanin thu hmun reng a hrem kha kan kan ti thei a ni. Chu chu BNS tharah khan a awm tlat mai a, India dan tharah khan. Kha kha Mizo thalai te, Mizo tam zawk hian kan la hre miah lo mai a ni. Chuvang chuan tuna a rawn comment te pawh hi thil hriat loh vang te pawh kha a ni thei vek mai a. Chuvang chuanin Hun lo awm zel turah te pawh fimkhur a ngai chho viau ang. A nih loh chuan ka tel ve hleinem, ka khawih ve hleinem kan ti a, a hmuna kan awm reng a, ṭhel emaw eng nge a ṭha lo e khatiang kha tih te, khatiang boruak emaw tawngkam emaw kan lo neih miah lo a, kan lo en tawp khat chuanin khalai tual thahna hmunah khan kan lo awm ve a nih phei chuan maw kan tal awk thei daih a ni tih kan hriat a ngai a ni. Kan en zel ang. Tin, Lalram Thara Thara intih hian a rawn comment a, enga pawh chu ni se kan react chho ang aw. A tira a rawn comment ah hian David-a vawhlumtute kha a then kha chu an khawngaihthlak hlawm khawp mai a rawn ti a. Kei chu an khawngaihthlak hlawm pawh hi ka ti lo a, a chhan chu mi nunna la thei tur khan engang mihring nge an nih bik maw? Kha mite khan David-a kha a vuak hlum theihna dan kha. An lo nei ringawt a mi maw? Chuvang chuan thuneitute pawn dan ang taka hman la hi a tha ka ti hle a. Tikhan jail ah khan nimin Good Friday te kha an lo hmang ve aniang a, enga pawh chu ni se an hmang nuam viau lo turah pawn ngai la maw? He David-a inbuk hlumna chungchang ringawt atang pawh hian khawtin a Khawtin leh fengtina NGO hruaitute pawh khan in enfiahna tur kha chu kan neiin ka hria a chhan chu. Mi thenkhat hi chu mi hlap chak leh vaw chak reng reng a, hruaitute zingah hian kan awm ve tlat thin. Khatiang te pawh kha a fuh lo va. He thil thleng atang pawh hian mi thenkhat te kha chuan in enfiah nan leh fimkhur nan te pawh hmang ila a tha awm mang e. Khati khan a vawhlumtute kha jail ah an tang ta a, mahse an tang rei ngem tih hi zawhna a awm leh ta ni maw? Heng te pawh hi mipui te pawn kan ngaihven ve zel te pawh kha a tul hle niin ka hria. A chhan chu mi thenkhat hi chu jail an han tang a, an tang rei lo thei thin em em ni maw Mizoram hi chu. Thla hnih thum kum hnih khat te an han tang a, an chhuak leh mai zel thin maw? Rei lo te an chhuah zel thin avang hi lawm mipui te pawn thuneitu te kan rin loh phah maw? Kan sawi thin a, kan sawi leh teh ang. Tuna Hawngzali chungchangah pawh hian a ni reng. Pu Henry-a hi a tang rei ngem A tang rei lo ange. Pu Henry-a pawh hi a tang rei bik lovang. Thla hnih thum a tang a chhuak leh meng tih. Khatiang rin te pawh kha mipui rilruah hian a tuh lian tawh hle a ni maw? Rethei leh hausa inkara kan hma lak duh thin dan hi chu tlem chuan a dang ve deuh a ni. Tun tum bik chu khami chin kha ni mai sela. Nia, tuna rawn sawi laia kha dik khawp mai a, hei Mizo society ah hianin a biakin Mizoram chhungah hian thil rapthlak pui pui Ah chhiatna rapthlak pui pui hi umm lo thleng nual tawh mai a tam viau tawh a, hetiang ah hian a then hi chu kan rin aiin an tang rei lo tlat zel mai a ni. Entirnan tual thattu kan tih te pawng sual case kan tih angah te chumi khami maw dam chhung tang turin an ti e tih ang chi te a lo awm a, a ni emaw chumi ni lo case dangah te pawh an thil sual tih kha an tan chhan bera kha a hrawl tak umm thil bawn tak a lo nih pawn zel an han tang a, rin ai hian an chhuak hma ziah mai tih hi mi tam zawk ina an comment na an hmuh tur awm tlat mai a, chuvang chuan tuna rawn sawi lai pawh kha zawhna piang hmasa ber hi ni thin in ka hria, entirna tuna Hawngzali Sawmli te pawh a ni a, chumai piah lamah David-a vawhlumtute tihah pawh hian Aw engtiang a reng en tan dawn tih laiah hi a nawlpuiin a kan zawhna neih hi ni nghal thin a ni. Kha kha pawimawh khawp mai a, an tan rei lo a an rawn chhuah leh nghal chuan tikhan mi tam tak thinlungah khan thil sual ti dang a rawn awm leh hunah an tang rei leh chuang lo ang. Kum eng emaw kum tlem te an tang leng a an chhuak leh vat dawn a Mizoram te hi chu tih kha Mizo society ah hian intuhnghehna hi eng emaw chen hian a awm tlat tawh mai a ni. Chuvang chuanin ah thil sual tih te a bik takin eng nge kan tan loh ngam te umm khatiang te hetah sorkar hotu te kan beisei aia an lo nep deuh emaw maw thuneitu ten an hremna te kan rin aia a lo khawng zo lo deuh a nih pawn thuneitu te kha kan ti chak thei kan pui ve thei a ni tih te pawh kha a thenah hi chuan kan hriat a ngai a ni a nih loh chuan Thuneitute tan pawha a rorel a har ṭalh aw, thil felfai taka tih theih turah pawh tih theih loh phah mipui lampang nawrna avang ten awm ve thei tlat leh bawk a ni kha kha kan hriat a ngai a. Hetiang ang chi hi a bik takin Mizoram chhungah hian thil sual an lo ti a, pawng sual emaw tual thah emaw a lo thleng a, tah khanin rin aiin tang rei lo tlat mai tih hi hriat tur hian a awm tawh lo se la, an hrem dan tur dik tak India danpui an duan ngei khanin han hrem se la tih theih tur ang te. Chumi kha mi chu a ni a, chutiang chuanin an hrem dawn e, a lawmawm khawp mai tih te pawh hi kan hriat tam ber te hi han ni zawk ta se la, hei ai hian thil sual lian tham tih te pawh hi Kan tlem chho nuk mai angem tih te kha rilru a rawn lang a ni. Kan en chho zel ang. Chuan mi thenkhatin Pastor sermon-na kha rawn dah chhunzawm leh teh lo tih te bawk kha in awm a, chuvang chuan Pastor sermon-na kan ngaihthlak chin khami chin tang khan ka rawn dah chhunzawm anga chuan video te kan duh tawk dawn nia aw. Awle. Thil i tihsual hi awm ve hrim hrim thu awih hi tha a, Pastor te pawhin thu kan awih thei a nia, Baptisma chang tur kei chu ka ni lo a, Baptisma chang tur hming kha James Albert a nia, Kohhran ziaktu khan a chhiar sual a Jamal Bhat a tia, tia chang tir tir tia in tlar tawh kha nia, ziaktu khanin a next han rawn ti leh a leh fek tur a rawn ti kha Jamal Bhat a rawn tia, Pastor tan kha chuanin zawh nawn leh chi pawn tawh lo. James Albert-a kha Jamal Bhat-a hmingin baptisma chang ta, Baptist kha ni ta a. Jamal Bhat-a hming kha nalh tehlul nen Baptist hming erawh kha chu nalh ta chiah lo deuh a, thu te hi kan awih khawp mai. Kohhran leh a hnathawh tipuitling tur hi chuan thu awih a va ngai em? Kohhran leh hnathawh tih puitlin hi pawimawh a ni. Kohhran hi khawvel atanga koh chhuah Pathian duh dan ti hlawhtling tura inpawl khawm a ni a. Mimal sawina ni lo, pungkhawm sawina a ni. Thuthlung lui atang tawhin Lalpa a mite nena thu a sawi duh leh a duh zawng ti turin mipui pungkhawm ho chu hmang thin a. Tunlai hian mi thenkhatin Kohhran chu keimahni kan ni mai alawm. Ringtu inpawl khawm zinga tel pawh tul kher lo. Kohhran chu keimah ka ni. Pathianin min kohrang alawm ti a Ngaihdan an nei a, an vawrh darh mek a ni. Kohhran hi mi mal sawina a ni lova, mi pakhat aia tam pungkhawm sawina a ni a, mi mal ringawt chu Kohhran tih hian a kawh tum chu a ni lo. Kohhran chu eng emaw ti tur atana kohchhuah pungkhawm ho an ni a, Pathian mite pungkhawm sawina a ni a, chu chu Kohhran nih phung dik tak a ni. Kohhran chuan kohchhuah a ni ang takin Isua thupek angin chanchin tha hrilhin a thawk rim em em a, Thupek angin chanchin tha hrilhin a thawk rim a, chanchin thaina chhun en lo apiang chhun eng turin a thim lai a pan zel a. Kan khawtlang nunah Isua eng a chhi kai a, kan politics khelhna hmunah dikna leh rinawmna awm theih nan hma la zel bawk a. Rethei leh Pachhia te ban phakin a awm reng bawk. Heng zawng zawng hi midang ta tih atana dah mai lova nun nghet nei apiang in eng chu an chhi kai ve zel a. A bul an bul hnaia thim en turin an thawk a, nun nghet nei turin Isua meichher kengtu atan an inpe a. Zaninah hian Kohhran leh a hnathawh tipui tling a, keimahni hmazawn theuhah kan velah Isua meichher hmanga chhit en ngai, Isua eng hmanga chhun en ngai, a thim lai lo awm apiangah thalai te u in thalai pui te zingah a ni ang, nu leh pa te u in inthiam te zingah a ni ang, Office a kan hnathawhna ah, nitina college kan kalna ah, kan eizawnna hmun hrang hrang ah te heng zawng zawng ah hian a thim lai lo awm apiang hi Kohhran leh a hnathawh ti puitling tura Isua eng kan chhit zel a ngai a ni. Tawite tein kan sawi ang tih kha tikhan ngaihtuah chhunzawm leh ta ila tawngtai nun ngheh kan neihna tur chuan tawngtai hi pawimawh a ni. Kan tawngtai hian Pathian kan bia tihna a ni an ti a. Kan tawngtai tlem chuan Pathian nen kan inbe khat hle tihna a ni ang a. Pathian ber kan biak khan chua kan biak khat chuan kan chak thei ngai lo vang. Pathian rawngbawltu ropui tak tak te, khawvel pum huap pawh kan hriat lar te hi nasa taka tawngtaia Pathian pawla be thin te an ni. Miau la ka chhang ang che, thil ropui leh inthup i hriat ngai loh chu ka entir ang che tiin Jeremia bung 33 chang thumah kan hmuh ang hian Pathian nena kan tawngtaia amah kan auh peih phawt chuan kan tawngtai thil tih theihna hi hmuh tur a awm ngei ngei a ni. August thla tir khan in check up in kan kal a, kan nu hi kan han check up a, ovarian cyst i nei nih hi bawk a awm a nih hi chi kawngah hianin damdawiin ei phawt ula October ah lo kal ula kan zai ang che u min tia doctor in kan haw chho a, kan nu rilru chu hah khawp mai a, kan tawngtai dawn alawm zai ngai lo ang kan tia chhung inkhawmah kan tawngtai a. Kan mi kan fianrial ah kan tawngtai a, Pathian hnenah kan hlan char char a, vawiinah khan enge kan dinhmun kan tia kan in check up a, ultrasound a centimeter nga ni kha centimeter thum ah lo tla hniam tawh a, zai hi kan pumpelh dawn niin kan hria, tilaia ro kan rel lai te khan hei a in entir dawn tih kha ka hre tawh si a. Ka lo tawngtai ngat ngat Lalpan Lalpa thil ropui min tihsak dawn avangin lawmthu ka sawi a kan tia. Kan fapa kum ruk mi pawn a nu puma puar awm hi lo thep vek rawh se tia tawngtai pui ve tlauh tlauh a. Tawngtaina hian thil a va ti thei em tiraw u. Kan nunah hianin thil a va ti thei em. Kei hi accident hrep tawh ka nia kum sawmmi vel ka niin Ka kang tawh a, Hnahlan ho hianin kan pastor chu fel lutuk a, tha lutuk an tia kang bang an nei tih hi in hre lo a, ka thup tlat a. Bible in pian hmang mawina reng reng a nei lo tih ang tur kha nia kekawr bul pangngai a kan hak te hi chuanin khawvel map hi kan malpuiah te hi chuan a awm a ni ringawt a, a rang nuaih mai a, a ranga fapa ni awm tak hi kan nia. Chumi tum chuan kan ka ke Thingin a delh te kha a na khawp mai a, hmeh a ngai thin a, damdawi inah kan awm a, Darlawn damdawi inah. Pastor nupui leh thiante Sunday tlai an rawn kal a. Kan tawngtai dawn englai nge i mamawh an tia, ka ke hi hmeh ngai reng a, a kham hi a na thei lutuk a, hei hi a dam theih nan min dilpui rawh u ka tia. A nih chuan kan tawngtai ang i ring em an tia, ring e ka tia. An tawngtai lai khan engtik lai khan nge a reh hi ka hre lo, khami an tawngtai atang khan vawikhat mah khatiang ang natna kha ka nei tawh miah lo. Tumkhat chu thingkungah ka lawn dawn a, ka lawn thei lo a, vawithum vawili vel kha ka try a, ti ve ngat ngat a, thingkungah hi chuan satel lang hi ka ni leh thin a, ka tla thla leh thin a. Ka lawnna tur thingvuan khan kan tawngtai a, ka thingthia ka tawngtai a, ka amen a awlsam em em hian ka lawn leh mai a. I nunin tawngtai thil tih theihna a tem tawh, a pal tlang tawh kha zan ania hian sawi ve dawn ta ila, sawi tur a tam ang ti rawh u. Chu chu Pathian nena kan indawrna, Pathian nena kan inkar ti nghettu a lo ni a, chu chuan nun nghet kha min lo pe a. Aw, kan hriat vek a rinawm a, Pastor, tuna kan ngaihthlak a kha sawi tha khawp mai a, tuna rawn sawi lai phei kha chu ka duh dan ka ti mai ang, ka duh lutuk a lai tak mai a ni a, tawngtai thil tih theihna tih lai te, khang lai te kha ringtute nunah hianin aia pawimawh hi a awm miah lo tih theih a ni. Marawh chu tun David-a te thihna chungchangah khanin pastor pawh hi dem kha a hlawh mawlh mawlh khawp mai a, marawh chu kha lampang nena han sawi a, chuti khati han tih kha ka tum viau lem lo a, tuna rawn sawi Pathian thu a rawn sawi a rawn sermon ah khanin sawi tha khawp mai. Umm thil reh reh hi a chhe lampang aia a tha lampang zel kan lo copy a, kan lo thur chhuah nalh nalh thei chuanin keimahni tan zel khan a hlawk dawn a ni tih kan hriat a ngai a ni. A ni lo a pastor kan ngaih vang hrim hrim a, aw sawi sawi mahse chuti khati ti tawk pawn awm mai thei, mahse kha kha an lo ti ni mai, va huat pawh ngai chuang lo a ni. Mahse tuna rawn sawi kan ngaihthlak ah khanin eee khalai point kha van tha em umm tawngtai chungchang te mai piah lamah thil hrang hrang te pawh kha a tha mawlh mawlh hle mai a kan lo ti a kan lo seng lo thet kha chuanin mifing kan ni mai dawn a ni umm mifing nihna a ni mai chuvang chuan tuna pastor ina a rawn sawi tam tak te pawh kha a ni ang a airfield pastor chuti khati em mai ngaihdam theihna pawh chuti khati a nei lo em mai tih te a vawiin thleng hian khatiang ti tawk khan la awm ang. Sawi tawh ang khanin khatiang kha va huat an ngai chuang lo. Amaherawh chu tuna a tir lama kan ngaihthlak ang khan David-a vawhlumtu te an awm zel dan te a rawn sawi chiang chho khawp mai a. Khat atang khan fimkhur thar te pawh kan ngai a, maw tual thahna te chhiatna rapthlak pui pui thlenna hmunah khan kan lo awm palh thei tlat mai. Kha kha kan hriat miah lovin tel ve hleinem kan tih lai khanin kan lo tal awk thei reng a ni tih te kan hriat a ngai a ni. Eng pawh ni se, eng nge rilru a lan dan hrim hrim hmm comment na lamah khanin lo thai lang ve leh ula tuna pastor sermon kan ngaihthlak te pawh kha a full chu ngaithla lo mai ila kan thiante news thu thar channel ah te pawh khanin a full ngaihthlak duh chu a awm a ka kha duh chuan lo va ngaihthlak sak vek ula rilru a lan dan kha in lo sawi ve leh dawn nia.